Tun trumakan en ho le tur chu American psychological horror thriller film kumsang ni som paruka anti chua Split ti nia ato phlengin milo thlir sak le theuh don nia kan video milo hlut sak thin tu ta chunga kan lo me an classmate pian cham lomin Tleirawl zak zum tak Casey chu restaurant il khata alo thungoi renga birthday girl Claire chuan apa bula asom ve chu a inchir thu a hril Casey chuan anin to em awangin a chhungte a khola in lamtir atumani Casey hi midang te bula om chuan an ngai theilo thina Claire phun char chu apa in lo pot chatin a chhungten an ron hruai ve mai a ring van doi thlak takin a chhungte ron lam tura local chu an motor a cheta hlau mai Casey chuan basin ka ho mayang atia Claire pa chuan lo phal lovin thla ho an tum ta ni Claire le Casey te chu Claire chian traber Marcia tenen an chuang hawa Casey chu driver seat bula thuin Claire te chian dun chu lim takin a seat hnunga anin koma Claire pa in an bung ruam motora akhung mol lai chuan aron in car thuaya mi pakhat driver seat a chuan aron thuringot mai Casey chuan makti mel takin alo en renga Claire chuan kapu ikar I hai ani lo mo alo ti ve bok chuta chupa chuan mai tuamin Claire le Marcia te chu thil engemaw hian an hmaya aphu thuta ni khoshelovin anom dun zui ngal Casey hlau lutuk chu car atangin chhuwa atuma ma se a hmaya ron phu ve in engma a hrezui to lo Casey chu room pakhata aron har lola amit te chu vai ruain an tho chuaka Claire le Marcia te po pindana chuan an lo om ve ni thil thlen dan zo atum lai takin a kidnap tupa kha aron lut thuta chupa chuan pindana tangin Marcia apot chuak zui chumi hnu lok chuan Marcia ronda let lein lungche takin atrap zoya chupa chuan a chhuwa san le ngal Marcia chuan an mani kidnap tupa hming chu Dennis ani ti soin lam lui pui alo tuma a hlau lutuk chuan zun a che hial Claire chuan lo tong thlamuan vatin kan chunga engma thleng lawang alo ti ve bok Casey chu hlau thon na sa takin aron mana ano pan lai angai tua chuak zui apate zona chuan sa an pel lai vel alo hril mola abula chuan apa ve in thlamuang takin om Psychotherapy clinica therapist Dr. Karen aron lu hnu chuan newsa Tleirawl pathum bo thu an lo puanga a computer khoi mualin adam lo en kol librarian aron pan hun tur lo shil an tana pindana khan Claire chuan a thiante lo fuin min khoi atum vai chuan kan sual le turani atia Casey chuan uluk taka lo ngai thlain a thu soi chu apom pui chia lova ti thei engma an nei lo thu alo sei ve thung Claire chuan hun kan nga to lo Dennis hi kan beilet vat turani tin Casey chu boina pun lun tua apua Casey chuan an tlan chua thei phot chuan pui alo rem ti ve ta ni Casey no pan lai lo lang lein apa nen ram hnuai ten ta anom duna sapel dan chu uluk takin azirtir Dr. Karen clinica Berry aron thleng hlola fashion lama atui thu shilin akor design chi sang an mu vela Karen chuan thataka lo changin ahna atui tak takani chuan ataka lan tir hun to tina soi anti timol lai chuan Berry nungchang chu aron danglam thuta Karen thilda chu hung sonin alem ziana bu kha alak saka achuak le tadai mai anta na kong khar tangin Claire alo bi deka nu pakhat ina chuan a cheng ve ti an hre theya atran pui thei ringin an lo au chia ma chunu chu ron kalin kong khar an ron hon chuan an mani mantu Dennis nia an ngai kha alo ni reng mai hainek sen du kha in ponfen fual a fenga phekhok sang bun bok Claire ta chu an tol hnung roka engwanga meichia anga in thuam nge ani tin an hril heitlang hle
Meichia Patricia anga insoin lau thon tura omlo Dennis chuan kathil soi min pompui vekalom atina lawang cheu tin a chua san le Dr. Karen Khan an khua psychotherapist ve tho alo mua berry chungchang kha soin mani ni na hai thin natna danglam taka ve ring tlata a thian pa chuan chu tiang mi te chu anom ve cho kalom alo ti sam e ta mase Karen chuan ala serious le Antana pindana Claire le Marcia te chuan Denisian midang om ve lo chu bia in ama in ati ti mol thina an ngaya ril ruboina enge motak anayan ring anin hial nak lai chuan Dennis ron lutin bathroom chu ti fai turin a shila Patricia in aphal lo wangin tuma ke chuan ka khoi to lowang cheu atia engpo ni se Dennis chuan in hlan na ei tur an ni thu a soi zuya a chua nu chuan an ril ru a ha tlang le zana ke si mu hi lai chu a thian ten an ron ti hara kong khar en turatin Dennis kha alo in chei danglam le toa thu chungin alo nui var mai Dennis a chu kum komi ani lai Hedwig nin mi panau pang ang china oma ram sahlaom tak aron kaldon ala ti zui Casey te chuan awang mai lo ti le ril ruboina anei ti an hrethiam toa Casey chuan thiana siam tumin local naite an ti vela tlangnel taka kom an tum chuan Hedwig chuan dot soi mangini halo ti ve tlat aman ma khan Denisan Claire le Marcia te chevel chu alo en thak reng to thu a shila hun rei tak alo ruam man to tin Casey chuan dot shilin Dennis le Patricia ten in hlanna ei turatan an ti che kan thian ho bula hian omla I himang ma se chuana tur kong min ko mu turani kan chan him theinan che an ti vela Hedwig chu mit tui tlapurin a chuak ta dai mai Casey in bi thlangal vatin kong khar danga alut le ti a hre theia chumi hnu chuan chuana tur zongin bangte chu an beng kwal dan dana Claire ceiling tuamna chu a phei khok sang mangin ati chezui Hedwig kha ron let lein kong khar an lo nam tranga Claire chuan in chung lu chhona chu ala thla theita Hedwig khan thin rim takin kong khar ron hon alo tum renga chuta Dennis anga in thlak thutin kong khar chu aron hong theita Claire chu ceiling atangin alo tlan chuak mana Dennis chuan thin rim taka avin aron zui zel lokara alu hnu chuan alo mu mana chuak ngal turin a vau deuh khur hlau taka ron chuakin a korlum a phel tira room shana a khung dadai maile Casey le Marcia te omna khan kal lein ceiling kha akil het sawa Claire a shem thu shilin tlan chua tum velo turin a cha a chua ma chuan an korlum a phel tir vek bok heti lai hian Dr. Karen chu a therapist pui peri sami tenen video conference an lo nei me ka a patient berry har sanna kha shilin midang anga ai ngai chin na chu engtia en kol tur nge a hretlat lowani chumi hnu chuan berry an ron tloin athil soilai doctor chuan alo pot chata ani na dik tak le anat na vai mek chu a serious thu tlang takina shil doctor vek chuan Dennis ka bedu anti chuan a thei lo thuina lo changa Dennis le Patricia te hian in chung an chua san thei lawani atibur mai a chua hnu chuan CCTV atanga a chetla vel chu enin beria mizia ani lo ti a hre theia an tan na hmuna Marcia chuan kan damla hian tlan chuana tur kong kanzon watangai ativea abiak mol lai chuan Casey in ano pan lai alo ngai tua daya apate zona le apa in an ramwana an shruaya apa sazuka chu uluk takina en reng Patricia in Casey le Marcia te chu ei tur pe in duat em hian alo en kola Claire ang lo taka felati dun awangin chauka zanria kilpui turin a shruai chuak anei tur asiam mol lai chuan Marcia in cherin alo votchora Denisa in thlakin athin rim khop mai
Ashem nan Marcia chu room shana akal nan zuya. Dennis chuan Casey nena ram salom tak an mani ei turin aron kaldon ti asoi zui. Mei chenau pang Casey chu apa muhil bor bula thuin ahma apatia silai lek vel chu alo thlir renga. Casey muhil lai chu nunglama tangin Hedwig Khan aron ti Tleirawl mai. Ram sa chungchang kha soin Patricia le Dennis te chen awm tak takan ring atia. Casey chuan ataka ila mulawem ni tina zot. Hedwig chuan thil dang soi dain ka phop thei chengem atia. Casey chuan rem tiin anin mua zo chuan in kis zai tak ani thu soin an bol kwal vela. Arukin iruma min hruai thayangem hlate playin kan lam dun don nia atile. Mase Hedwig chuan chuan lam siamin akal sana. Dr. Karen muturin berri angin achuak ngal. Anin kom lai chuan Karenin Dennis ang chein alo bia. Ithil rin dan hi adik lawania anti chuan anui azak hop mai. Karen vek chuan Dennis ikau chualo chuan midang zong po an bo vek toang atilea. Dennis chu aron trong chuak ta. Aming dik tak chu Kevin ni in achak lo berani wangin midangin an ve na nga yalom atia. Dr. chuan ram sa chungchang soi turin atilea. Karen hian Dennis ale Patricia ngai ruat na mai ani aring. Zana Hedwig chuan Casey chu aruma hruai tangengea. Hla playin alam na samai. Chumi hnu chuan banga tuk verlem azia tang chuan tlan chua tuma ngaya. Dennis anga in thlak lein aruma hruai let. Ramsa chu aron thleng trep to atilea. Mei chenau pang Casey chu apatian lungphe na tangin alo kova. Apan zel hnu chuan kekor te nen chia lo omin. Casey chu akor phelve turin atia. Ramsa angin kanom don alom tin an sham kwal vela. Chumi hnu chuan Casey in silai nen alo chang rana. Aka main achu sak man sham. Zana Dr. Karen Khan Dennis aina aron tloa. Beria ruma shruain Kevin an open lai chan china shil. Atet lain apain akal bo san hnu chuan anui na tidu da thin ema. Kevin chuan veng him tu tur anei boxi lo. Kevin veng tur chuan ama mi chi sang alo ko chuak thin ani. Dr. chuan midang som ni pathum te tel lo po khan Kevin chu chan chua thei ani atia. Dennis chuan ram sa chan chin alo soi ta dai mai. Karen chuan Tleirawl te ei turin ramsa aron kal tak iringamo atia. Mase achang thadu to tlat lo. Dr. chuan ahlau ve deu wangin nidanga kan soi chun zom don nia atia. Bandroom apan lai chuan room pakhata Clary lo let nga chu awa hmua. Mase Denisan muthil na damdoi mangin aron phu man. Casey, Claire le Marcia te chu anom na thewa chua tumin an lo boi hle a. Dennis pangpar leya a chua lai chuan Casey kha omna tanga lo chuak thein computer pakhat aina. Kevin ani na sang somni pathum lan na video alo om. Dennis chu ama chin rela chuanga. Aumdan chu thlak dang lamin akora phel hnu chuan rel chunga alona. Ramsa ang maya chaka tlanin in lamapan. Karen kha lo hartoin dokana thila ziak mela. Ramsa chu ron thlengin vi antum chuan chemte hmora bung mok mai. Dr. chu athat zui tani. Casey in video aenzo chuan acha bidana muchuakin Claire le Marcia te azong hala. Marcia chu omna pindana ataksa thisen kai vekin alo thitoa. Claire ve thung chu halo ladam trok. Ramsa khan aron pot thuta. Casey mulai ngei chuan ai tamial mial mai. Atlan chiat hnu chuan Dr. Karen le khazia kha amua. Ramsa chu sham humin ahnung lok banga aron vakwal zut. Lekha chuan ahming soiro ti le Kevin Wendell Crumb ti aloin ziaka. Casey chuan Kevin ahming anlam chuan Ramsa chu aron chaw noka.
ring takin a soi chhun zom zel Kevin dik tak chu aron lang ta ano pan laya anuin ati du da thin zia a hre chuak zuya Kevin hian midang ani laya athil ti te kha a hre reng lo Casey hnena chuan silai omna hrilin min ka bro atia chuta Casey kal tur chu dang lein voile khata mi chi hrang angin aron om zui Casey chuan silai chu wata ramsa achang le don ti hriain silai mu azong hal char sel lampana atlan lai chuan silai alot main ramsa chuan aron phamana aham buan mai Casey chu tal chuak thei hra min atlan chelea Casey mei cheno pang chu lungai takin apate nen anlo langa apa an vui ni ani John chuan tong thlamwanin kaveng him rengang che atia ramsa in Casey chu ron hnai zelin alotin rana apa in sapel dan azir tir kha mangtangka in akap sia aka fu hnu pon enga ma alo ngai lova sel in hungna thir chu potkavin arituar mai Casey taksa hliam an hmu chuan a khongai le deuh ani nge yang ramsa chuan akal san tani chumi hnu chuan mi pakhat basement a chuan aron kala Casey chaw taka lom chu hmuin akwa chuak ngal chumi hnu chuan police khola medical officer in ahliam ain kol lai chuan police ten Kevin kha an lo zonga arwang hnut chia le ani na sang lan na bak mu tura omlo Kevin chu mundanga bi ruin ani na sang alang chuak lea newsa Casey te thian ho chunga thil thleng chu ron puangin mi puite chuan ni na sang nei Kevin a chan chin chu an lo hre ve ta ni